Chỉ bây việc kule in lâu đâm trả em vẫn cho mẹ đăng đai tắc tắc cần xem đô na in lâu lộc puya in cho ye tùy dọa phá ngay cái bê xe nè. Ama sabera chuan purun hna hi bai turin kan buat sainga purun hna hi somne na bol hian na tui ve viau ani ti she tho mai la purun hna hian bai chin ti reng reng ka singai lo thunga phai bang kan jin tum khan an lo bai hlo amaya ka voi khat eina tang khan tui ka ti in an siam dan te ka zot chik nga le nge nge a ti hian thlatam tak liam hnuwa mani nge in siam ka tum ve ta a siam dan hi ka sha chen ta lo wangin ka nu le ka chan nu kimi kan zot ngal zata a siam dan la hi ol samin bol lo tel tok ngai ni lo tui boxi ni wang hian uluk tak in lo enula in lo lok puya tuin lo ti ve nge ka ringa ni ama sabera chuan kan purun hi azung tel lo hian na hna zong hi kan la photang ti chuan hna raw le bala hi kan pai le vek photang tuya fai takin kan sil liang Fai taka kan sil nuwa a hna hi hei a sei le lutuka buat se nom jok nan ti in na lai taka ka try bung soka ti hian thlangra hian ka da hul phot don ani ka chan nu soidanin hetia kan da hul deuh nu hian ke chil sok sok tur ni oma ke a han chil chau chau hi arem chan viau lo wang hian ti hian ka kutin kanwai sok soka kutanwai hi lo ti chi ho lo maya kuta thip du hle a kut thip thu ma kanwai nuwa beidongin style dang kan mang le a tia chut try hian duangin chuak mo em ema chu wang chuan kan sum chuan vor mang hian uluk takin dengila fu zo ka ring ta a ti hian sum hang chuan kan deng tren te tak taka koi som ve ka den lo tur ni wang hian tha pek chin tok tur ka chu in shi thiam main ka ringa som boy lo lein zom ve dia dia turang velin den ka tum don ani kan duang tak chuan kan deng chuak ta hei thlangra par theyang berada a nisa phoro le tur ani sa phoro hi du thusam ne ma se tunla hi ro sur du em wang hianin pho chhuan ani khwa hi om thlot lawa chu wang chuan oven a hian ti ro ka tum mai dona ti chuan oven kan nei lo ni po in rapa te po re bro thei mai ome ole ti hian oven a hian ka ur che chara salo te hianin chuan kha to hianin ka chocolate sek boka rinai tak na chuak tha he nisa pho chu tluk lo mai theya mai ro chu karin a in he aro tha atui ve viau tho tura ka ngai ni duang tak chuan kan ti ro ta tuna chuan tui takin kan bai thei to don ani ole tuna chuan kan purun hna ti ro hi kan bai to nga he bai na ni thil dang hi kan tel bak don lewa kan tel tur ho hi hei sa umania chuan hei hi mar chate le mar chapuyania chuan hei kan purun phek hna kha nia kan ti ro kha nia hetiang ho zung hi kan ti don ani ma sabera chuan hei ta han tui ka bel man thiam ngat mang hianin tui kan chuang zawa chuan heta hian sa hi ka thla ka nga lo ti nai le na ko chi kan du ang tok vel kan thla leng chuan soda hi kan thla liang ajino hi du chuan ni thak the du lo chuan ni thak atel lo thei boka ajino ngai na tak kan ni wang hianin kan thak le sha mong ke chuanin mar chate le mar chapui hi kan thak lenga kan sautir barbar phadon ne ole tuna chuan kan purun hna hi kan thak to hian ti dan vak hi omlem chuang lawa hetia ti deuh tuk tur hin tia tui em mo arim hi ran tui ngal em ani tu na ring po hian a hna hi chuan rei hi ngai lem lawa ti hian tu na po hianin off thei to mai ro chu tlemin kan chok engi arim te chwa that nan kan chok le sok photani engun bai changa ni lo wang han ka shelu tuk lawa ma se hi tui shim arim te hi tuya chuwang chuan tui takhian chwa ka be sei ne
hei rong po hi mo em mani kan hop chinange o tui lutuk nor o rim hi kan him lo ka soi thiam theinan arim hi purun ngor ngor ang rim kha nam lawa arim hi tui em ema chuan hei ang khati ber chu thlai ra che sang sang bok bon te ngi lo hei kan bai chiang ho mo khatiang che sang sang tui tak tak la khoma du to ka baya ang kha tui de wa chwa khang ka tia marcha le som de tong kha ni mai ta purun ba ka chuan a tlem nen hianin hetiang tak ka tuya chwak thei hi mak ka tia mo atui ka ti top chuan na hi kan tem le chinanga na hi engang che nge atui ve reng em ti kha ka she chiang to lo chu wang chuan na hi ei ve thei tak ani em ani do nem ti kan enang na po hi ka ri nai na nem a hei ni de shop to ranga ngai kha ni la hianin na po tui re kop mai na po hi ei fe tham chu ni do na hei thlai ra chi sang sang fu dewa bai hi ang ka ti ber mai ni chuanin bai ngai na mi ni chuanin lo siam ve chin ro nin chir ka ring me lo ni tui me mani mo he how tak box si lawa lo ti ve cheu ru o ole kha jong khani mai ro se Now pumek te ta na thulom Blandis diaper te hian cute sil le ne pi baby diaper cha hi MRPI tlom vekin an zuar thina mun shang shang an thon theya AMC area and free deliver thevek boke an diaper hi soft cha in ho hip cha a man to si lo ni wang hian Blandis diaper te hi lo dor ve che ula ani han Instagram lama hian Blandis diaper ti page an neya an page lo follow ve che ula Hey mai baka hian nan diapers thleng therapy an post na WhatsApp group an nei boka an WhatsApp group link hi description le comment section a hian kada a an diapers te le an rete bel chiang torin ni lo join ve theu donya Ole tuna chuan magdang dai ka ti le ka siam chincha ke mem serkor bai hi kan siam ve chinanga mani kan Facebook lama ucham boi champhai nu le chelo tak hian serkor bai lo maya adang dai ka ti in siam ve chin ngei kutum ta a atui na jong chang thak don reng em ti sha na nin lo en char char don ya o Ole ti hian kan Nimbu kor bai tur hi fai tak kan sil nuwa kan bai tur tak akor hi ka zai tla a lemin kan chen sin le deuh leka ti hian tui tak bai kan tum ve chin dona a phuram dang dai le ni Ole tuna chuan hei serkor chu kan bai ve don ta dang dai don khop maya engang che nge chuang hi ka shet thiam lawa hei atu en ti wang khanin ka phur ve me ma ka chak ve me ma han shat ve khamo chu wang chuan kan ti ve chin don ania to pa chuan ti chuan marcha te le marcha pui hi ka siam che boka tian thak deuh takin ka ti don chuan kari pata hi kan ei lo wang hianin ka tel don lawa heti zong hi ka ti mai dona a chuak tui ve thei tur angai thaw ngo tu na kan siam chinang ole kan siam dan tur chu ka video kan lo mu tawng khan tui hi kan tela chuan marcha te le marcha pui kan thak le nga langa chuan chi chuan ajino chame ti tui tu ajino ni le lo soda zo kan mu kha kha o pe lo soda kha thak tur thaw ania chuan soda le ajino tam deuh tak ka thak tur ta ko cham boi khanin chuwang chuan tam deuh tak ka kan thaka chuan a chaw na tur hi kan la lo ka nga chuan ti hianin kan chuang so ber ber phad don ani a tuin ring ve shim shimem hetia ser hi rim hetia nim ringat pu hanin hei arim hi na em mai mo hei wang hianin ei chi ni do na mi a hela se po hian har nya mo ma se ti ve chin shim shim hi ka cha ka chuwang chuan kan ti ve chinanga record hi kan thak hluang hian kan han chok ta char char hei arim hi arim chu hei ser hetia ron chuak seng seng ang te kha rim ron chuak seng seng ang te kha nam deu mo ma se na tuk chu ni chuang lawa chuan kari pata hi ka nei lo wang hian ka thak lo mai do na ka sei tong khan ti deuh tlong hian ka ti do na ai na thlai na le enge mo han thak pol tur te hi om ta se om ang zual de wang ka tia ma se ka thak lo mai nga tuna hi chuan simple deuh takhian ka siam mai nga mo khui ti chuan comment section hi an teila hei uchami video ah hianin ti hian alu nen phone bai thin te ron tia hei alu nen te po hian tui hmel ka tia mo nikin arem changa alu nen te po hian kan la bai ve hlua tur angai taila ang chho ve to viau ani hei a tui hi tlem deuh hlek anga tlem a tui kan lei belang
tu na kan te mang arim chu ser hi kan tel ti shem ya lo taila e arim atang hi chuanin serlam khalan ka ring ya lo ni mo tui te vu chu ni lo mo ma se adang dai ve re to phei enge nyang tui thak kan no pan lai khan tui thak kan siam che tui thak in siam ve chinem wa tui thak siam chen hau kha chuan in she thiam vekin ka ringa hei chi le mai cha te chuan purun ang te kan tel chin ni khatiang deuh tui thak ang deuh khan o mani mo chuan a kor hi ei tlak ve reng do nem ti kan te sange o hei hi kor khani ta ni kan ser kor a ber khani ta a lutuk a lutuk kor che chi ni lo ole video ke non le nuwa ka she chia hetia siam zo hlim hi chuan ala kha a e ngal lo tur lo ni oma zan khwa da that nu jing lama te e chau hian a khade uriau hi abo to ni oma kan nim bukor bai hi video ka siam zo nu luk hian ka lo pai ngal dei sia he wang hian e chin tur kan nei ta si lawa poi ka ti kop maya bai zo hlima po tui lo hul hwal ani bik lo wang hian cho me nei lo deu chang emo thil dang dai e ve du shim shim tan chuan siam ve zeu zeu chi tak po ni ka ring ani cho ching hin pai ve chinem tuna chuan cho ching man tang kai dan hode kron tilang dona kan no pan lai kan nei fo chinang ani wang hian hode ma ni se lung teleng tuwa shim shim po karon share ve don chewani Hey kan chaching pho po aro chata kop meya tun hin ni thum ka phona anita a ni ni na tang khan ro to a amai ro chu ro deu taka tu wang hian ti hian ro deu tak hian kan phawa ka seng tonga ti chuan a kan thei to don ani ole voina kan video tan chuan kha zong khani tamai se e rong bol hi thiam tak mi te zirtir tur khopa thiam bi kanilawa amai ro chu kanu le pa te hian no pangte kan ni lai tang to hian ni tin chu ni lo ma se kan hun tam tak kan school ban nu te hian lenga chian te nen in fiam ngal mai lawin ti tur hote te hi min siam ve china rong bol len chung chet te hi fel fai tak kan la ti thiam lo chung chung khan min ti tir ve no no chang atama kan ti that lo lai te min shil fia china kanu hian bu thlei le puan ta thleng hian min zirtir na sa ve thin emema no pangte ni lai tanga rong bol le atul tul thiam lo chung chung mi lo ti tir ve fo wang te poni mai theya mani to ka rong bol le thil hote te ti kwal hi nuam ka ti chawin ka mana ka taimak chwa lai ni ngat phei chuan ka ku thi le em mai china pelo chung chunga ti ngai chang thleng po in milo zirtir na ra mu in thil hote ma ni se mizo nun phung che tul le ti ngai tam taka omin mi kara po boy big lawin kan lo ti thiam ve pha hi tha ka tia
amai ro chu comment section lama hian ka phu lo le ka ni na ba ka min fak hinom le nuk china ka cher chang han ka zak lek lek hial china min fak nang zung zung hi ka ni na ni holawa taima bik lo tak phur chang nei chau mai hi ka ni a chuwang chuan han fak na em tur hi kom lem lo ani ti kha mi lo sha sak taula chuti ral chuan ka ton shiat ka nu le pa te minen kol na tanga tha ka ti ve em tun lai nu le pa ten ti ve se ka ti em chu minen kol dan chen khat hi ni a nu le pa finger le filber ni lo ma se kan no pante ta changa mangai na nen kan peilo chung chung thil ti min lo zir tira kan ti thei turang angte ti tura min lo shil thin na hian chelna le tangkai ve riau ni in shat na te min pe china a hun line lo ning ve viau thin maila pasal nei cha nu phei chuan min lo zir tir na tangkai za hi kan she chauzel chu ni a tunlai chuan fate duate mem khosak thei wange mopoa in chung chet le fate e rong bol tir phal lo nu le pa hi nom ve tanuk maya mani na na chuan nuam satakin kanom thei nge yang amai ro chu meicha te hi pasal neya mi mo ni tur gan lani wang hian kan fate hi a theila hian lekha mai ni lo a tul thiam tir hi nu le pa te mo phurna poi mo tak zinga a om nin ka sha mani poing ni lo maila tunlai rong bol thiam lo bai siam thiam lo le bu thlei thiam lo ni zak lo nula tam kan chuak ta hi ami zo lawin kan society ne na in mil lo em wang hian thahnem ngai thil thuwa voin chu kan sei do ni e kan video tin lo en awang kan lo me in zawai ni man nuam ve ko le